huap zau chanila kan lo lo ma che mi palam chule kan phushin lam ber mai khan min uai rita ni alo tlang sanga azul tul maya asa huai mai boka lui kam ngo pui daya tor azia omma na ti in belte tialek lekhi kan thut pui fer fur maya mani ta theu kha chang pui na in kan za phau hau hlom mai ani atia lalngovi in leng te chu an nui dar hloma pasal tha te sul nu pasal tha ka bliana bung lina ziak tu zesi dal rem puya pachuaw mun kho harun khon nai valu pa sangku nga chuan khami tuma kan nui ti zaber chu ngai hi kan chu asat thina wangin puan han ven rual ani thin lava tuk chuan kan han kil zet kha ani patling in ti pui thu ve tak te po kha engtia han ti hlei thei ni heklo thut pa ngaya thut rual ani si lava puan ven ta in kan thu dor huai hlom maya atu te mai po kha e khai ti tham vek mai kha kan kil pui fur hlom mai si a kan mei che hruai te kha an mit po atlai thokhat via winania karin aron ti ve a tlangwal ho chu an nui khek tur hloma lalngovi meu po a in sum zo bik lo a in rin man ma in a phu chuak le thot thin leng hon ar khuan hun om vela lalngowi te in leng po chu an tin sang hloma fur ruwa tui tla in an sang havuak tumna raldan lui chu atilian dewa voi khat chu poi pasal tha then khat hian lusei khua run an tuma raldan lui kama an om lain maktak main raldan lui chu aron lian nu phut maya handai kai mai chi zia zang ni heklo le poi pasal tha te po chu beidongin an kirle tangot ani oma chuta tang chuan he lui hi raldan lui an lo ti pha ta ni chu wang chuan chung tinin khokher pai kong khat an lo thewa zanria ka be angai do na wangin chung ko tin atangin meichia emo mipa emo ramtang rual chin to chu chua vek tur an ti boka raldan lui hi khuwa tanga chommakal vel ani ome tuk thuan ei khama an chuak ta sung hloma chun chofa khun om vela chuan raldan lui chu an thleng thei sama cho an fak te a an ei khama wal upaten ro an rela athenin ria buk an suala athenin thing an lo fom boka wal upale pasal tha then khatten an li be na lai tur chu an lo bel chianga nga wang throl fu te nga sang chal sum tia don te chu an lo leng dul maya ria buk le thing noi fom howin an zo chuan lia chuan lungreng an deng tlut maya ho khatin khara an lo ping boka khar chu mun thum laia an pinga tlai me tur likhai ho chuan nga wang throl zet le nga sha lian zet an ron mana sakhi ron kap tok la bolo an sanri ei zet chu an puar tlang ngei mai zinga chuan valupa pakhatin khai ule rusum tha ka hune in siamang ule a han ti chuan an tho sunga a ma zana an patita chunga chuan khokher ra chu an chutan ta a rutuin a chia tan ta chu sangha then khat an ron in per bat mai renga mei cheho chu an rak teng tung tamaya chimtir ar chu kan soi chu nep te ani ome chun lai aloni meu chuan sanghalian zual then khat chuan boruak dang hip tumin vaukam shul lam ron panin an bok fur maya chung te chu olsam takin an lo man ngau hloma nula ho an rak ring thin te emo an sangaman sa chu tiau phawa chuan an mutlar dul maya pathoi le pa ho chuan an lo rep thua mai boka atuk zinga an han in sem chu mi pakhat chan po chu
voi li nga me om zet chu ani ang lo ting in ti tak chuan an hota a tu te emotan chuan an kum kho soi po ating ve nge yang le bu lu chu hun lai ani ta boka thok thei to phot chu lo lama an chuak ni tin thina then khat phei chu an riak lu thia la nei kap lian apo ama in ariak lut ve le a tin sat dian te u naw an riak ve boka kho har thak atilu tuk bik la ve an zaw lam phei chu an riak lut deuh vek nge nge a in hlim chua tham zong an ni te meu mai chumi tai chuan kap lian a chuan ngal chang sum ruk don lai a ka phlau mai le nga la sanghal sa chu an chana an zawa mi te chu an sem chuak vek nge nge a an hlim hlom kher mai heti lai hian lal nge nga ero buai pui nga in a khosata fo mai a chang le ama in ram hnuaya a chuak bo thul a chung ten an zong zak zak reng maya ami ziala chu a in thak na sakhop mai anun arongin thisen chakin atui hal huam emoti mai turin a khosale nga la a om dan chuan an lal beng a thleng ta hiala lalku nga chuan a upamin do phunga ne na chuan thil om zia a zot ta chot mai ani do phunga chuan lalpa ke ngei po in amake ti mai lo chu soi ngai na tak po ka hrebik love atum pang ka hnuwa tang khan ami zia hi adang lam chho set ni in ka sia a han ti bo bawa lalku nga po chuan ni e sa sang he tiang chin meu hi chuan veng tu enge motak anei thine an ti khamo itu pa po chu a tha chuak vele mai tura nga ila ama ero chu phim khur thila in mit nei deuh reng ero angai don ani ka upamin ini a imual phona chu ka mual phona ani ve tho ti chu min ngai tu pui ve bokang chumo a han ti chara do phunga po chuan a ni e lalpa ka tu pa zong kan mit mei renga mi huan thai pet zong em chuan a khosalo tura ngai la englai po in kan mit mei reng thina nia atia lalku nga po chu abungut nguta thudanga an pakai ta thuaya ni khat chu lal nge nga chuan an vauluya si om chu chan tumin silai ne na in puchuaka anu chuan angai tu ril ruviau maya apa chuan a thale tan don to ani ange hetia aram fak peile taringot po hi alom om hle ani lom ni iril ru ti ha lutuk du su ati thunga beliang mun hun om vela asi chan tum na lai chu a thleng hlol maya chan khan tu rem chang a han mel zung zunga si bul loka her sekung uipum rual vel tur chu a han hu fu lau maya alon tawata akak puya chuan a thuta wang mai le boruak chu are vunga thila chu a tho ei bok si lo boruak om dan chuan angai ati thalovin maktak main hlauruak na riau anei tatlat mai chuti na kalain alon na thingkung chu aron in soi ta chiam maya in ring man hek lo le leya chuan ata thum tup maya avan neya atlak na asang lo mai po eng em tilavin a tho chuak le thei maya ma se hlau na chuan aman lak lo to a hlau ber po hre lo chuan a khur ta lok maya asilai tak nial po a charngam to lo hlau luat tu ka fanga dang var vekin atan ta tu ma tok lo chuan khwa aluta kho chunga ami to te chuan ngai thalo takin an lo enjui vong hloma hlau lu tukin in chunga atlulu roka a khwa asik zui chiama apa chuan thil omzia a han zota ngam le ngam lo chuan a thil ton chu a sila in chunga om ho chuan mak an ti hle maya han oi saklo ngot don se a mela a hlau zia kha oi saklo chi ani si lo soitu shelo chuan an ngoi duka lo nge nga chu aron tong vai buala a khosik a sang hle maya an pui thiam chuan dai bolin an han thoya ma se a sot lo a tha ko wanga yani atia
atong vai na lama an vào si hlir alama wangin lo lampan chuan thako thang tak mai le pasal thave tak mai sang hluta chu akalta a lo avathenga vào si omna lampan chuan akalta zela si omna lai chu avapo thuaya lal ngenga silai tlansan po kha alo let ngat boka silai chu ahan charma sate te a chuta lal ngenga tha chu ahan kauta a lo horo inu in angai to che ipa in angai to che ahan ti a tha ai thom a sia thi in aron chem heu hewa a in so sa a local ro ka veng reng che ania ahan ti a ma se tha ai chuan lo mong lama zaman mong ding thim mup lam chu apan ta zoka tha ko tu tan hian hlouna nei athiang hau lova hlouna chete po an nei chuan tha an ko ho the ngai lawani sang hlu ta po hian zamna chete ma nei lovin mong lam chu apan zui ngata mautlu khato velin ala hlatang tia chuan a oma thi sen thar lam takin aron the thot maya lal ngenga rol chia mai khan chulai ruam khok rum khop chuan aron nui khum tamai te renga sang hluta laulu tuk chu atim sung maya ma se milulu lania enge ni vei ti pa in achem aphora chil achak phara abula tlang sambuk te chu ahan vai buana chuta mong lama tang khan lal ngenga lubung ngei mai chuan a oma bok aron dengle dota rap thak ti tak chungin ahan en rama lal ngenga lubung chuan alo nui vur zuya muang changam to lawin a howang wanga a thakhur na salu tuka wang chuan kalpo akal hlei thei me ulo kot chua salama chuan ading zoka salam kung chu ahan chho thlira lal ngenga lubung bok kha alo la in khaya alo nui vura a huai sen na zong som khomin asilai chu a met puak dura chak takin khochung lampan chuan akal zui ta soka in athenga khuma chuan a bok thopa a chat thazui chu ani ngal maya lal ngenga po kha alo chat thafel chi aboka chumi zan chuan mithi pani an nei chu ani ta der maya a hria piang in mak an ti a rap thak po an ti kher mai chumi zan chuan nau pang chu soilo nutling pui po zung in an tho chuak ngam meu lo chu ani e lal ngenga nu chu atap bang hlei theilawa cho po a ei hlei theilo hialani chuti lai kara a fapa tha chu a sang ti in an soi chiam maya lal ngenga chung te ngai dan po ani lo hle maya ma se soi atam tuala khua a khat ti ta hiala lal meu po in alo sheve a soi le chu salam choya ti in tlang aw tir ta hialani ma se are pha chuang lo salam choi an hlawa wangin an soi chuak ngam lo mai zo ka ni zolpuk lama phei chuan a chena saviawani ome walu paten tlangwal ho an khap tlata nu naw an thabar pha mai ti in tu man an soi chuak tu talawani chuti chung chuan ze phlei thei ni vek hek lo le ama lal ngenga tha chuan buaina asiam ta fo zok si a tu khat chu lal ngenga farnu lian pui chu jing khowa rualin tui khura tui choi turin tui ne nakala tui athal khat tep to tia chuan thanglama tangin tha ai thom a hretamaya a hlaulu tuk chu a tui po hre chang to lo chuan atlan ho taringot mayani zan khat po zan a rei viau to a zan lai ar po a khuang to a thamang zan ani a khuwa athim khup maya zulbu ka chuan tlangwal ho an munar tluk maya an mutui hlom viau maya tlangwal pakhat zun chuak lu tuk chu alo harta a pona zun tumin a tho thuma pona chuak chu lal ngenga ngei mai kha zulbu kota alo ding mur maya aril chu phorin alo eimol mol maya chuta abop chu athon loka tlangwal chu vom tumni om takin aron tin ta uaya chu tlangwal hlau lu tuk chuan
bo belpo azuan kan zoka zun ache thua boka midang anron hara enge ni ta anron tiliam liama tlangwal chuan a thil hmu chu a han hrila a soizo chia tia chuan zolpuk chu aron nging loi loya rap thak zet thian lal ngenga chu aron nui uara an hlau lutuk chu zolpuk kil khata chuan an tol diala anin nek chep ngei mai valupa zakunga chuan e khai pasal tha khatiang tura ni ngai love inau te po in an hlau em che himo du tok te khai inu le pa tereng an mual phodon mai khongai in min kian san te za ngai atia mak tak mai in are zui ve mi a an thohuai hloma ma se mutchu har an ti tang hlom to kher mai chu ta chin chu lal nge nga tha po aron in lar le tangai lo samul pha tha liama kap liana po in bu athar tha hle maya silai zon zet chu atling ome ani ang pa meya kara ma ni chawa khosale ngal tan phei chuan kumni khat ei lai atling hia lang chu len pui khua a hian pasal tha putar to tak mai le lasi zola an soi kap daya a oma kum som sari ral akai to ome awang lai na chuan sapo akap thei hle maya ramlama voini ngot thang achua to nge ani ama hi lasi zola soyani ve renga hetia nupui nei lova alen reng na chan po hi azolin nupui nei aphal saklo wang ni inan soi thin ama chaute hian rei tak aram chuak thina chuti chungchuan bule bala amir em reng thova kong eng kima a muingil ani bermai hei wang hian tlangwal then khat chuan lasizol ni ve an chakin kap daya chu an tlon fo thina ani kap daya ero chuan lasizol chu ti namai ani lo thule damchung in chirna tur hlir ani ti in tlangwal ho bula chuan a soi thina tu ma in an oi sak du chuang lo zan khat chu kap liana ina chuan kap daya chu aron leng lut nol maya kap liana chuan e khai kapu lo leng thuro ti in thutna tur alo pesok soka kap daya chuan meilum hnung puakin thutna a han rem te a chuta muang chur mai in heite nupui nei vat inga yani hile ti pa in a han nui vura kap liana chuan nei turpo kan hmu zo ve lo hi nang ma ang mai hian kaleng tar ve mayang chu nui chungin a han ti ve a kap daya chuan iti mai po ani kan khonu la mel thaber po nang chuan i kher thu theyang chule heti ringot te chuan pol sai ipum pel donem niang atia kap liana chu anui azaril ruviau maya nui deuh hak chung hian pola sai pumpel na tur tok fang chuan kan lo kho save to mai theyasin a han ti a kap daya chu anui chuak hoka kap liana bok chuan kapu chu lasi azole an ti che a takem ni lasi temeu i han zol thei chu i van nei bik mange a han ti zuya kap daya chuan ngoite liana an soi ang em hi chu ani vek kher lawania keya tak po hi ka in chir thin te sin a han ti zoi deuh raya kap liana chuan makti om tak hian chuti mo lasizol ni te chu tu po in kan chak thewani lom ni engwanga in chir nge mo ini chule a han ti deuh hu a chu pasal tha tar to tak mai chu angoi rawa a chang don to lo mo ati nuwa muang cher chor main heti hian a han ta a liana lasizol hi a that lo na san pa han soi tur em chu ka se hau lo mai ke ngei po in an zara bu le bala kan hlok pui a kan ranvul chelin an pung chak te sin ma se an zuna uai hi an a em maya an thu oi lo phei chuan chople chilin min ti hlum thei nia mole ramsa te hi an thunun veka ke ngei po in ramlama thang ka chu thei hialani
an thu anga I om chuan malsom na tam takin an vu rang che an thu I oi lo ero zongin van duaina hlir I chunga aron tlamayang kei ngei po in atira chuan ka zol du mai big lova an thinrim chuan ka farnu an ti hluma ka pa ngei po sakein ase hlum tak he nge a chuta zong lulul ka chua zui ngam ta big lova an thu anga om turin ka in tiam tangot mai ani ma ni chawin rama ka riak fowa ka zol nu chu aron kalve zia zantin kanin kom thin atira chuan ka ngai nang hal mai big lova ma se zantin kanin kom ta ka chuan kalau ngai na ve tel mai hi alo ni a chuta tanga reilo te a azuna ka uai ta der mai ani zan khatlek po a mel mulo chuan ka om theilawa ama ka mu theina tur ani don phot chuan zan khothim hnuaya po ni ro sek sek ka pan ruak mai thina ni ka zol nu la chuan a thu in min om tir mai thina no pang ang maya khosak chang po ka nga mai keila chuan ka then phal ngang si lova amiti dan ang chuan ka om top mai ani nang ni chuan lasi zol ni chu van nei na a in ngai po ani theye keiro chuan in chirna mai ani katilo theilo mishing kani anga zalen na kanei zong po lak sak kani zo to a ka du dan anga ka omla athiang heklo engkim mai hi min khap sak ani ber mai e kan kum alo tam chho shet seta saka chak na po kan nei lo tiela then rual te nen hlim taka han in kom dial te po kan chak ve thin ma se arem tlat si lo hetiringota dam reng chu ka thahel zo to bik lave eng po huamin I hena ka chanchin hi ka hril chot mai che ni e ka chunga hian eng thil po lo thlengse ka du thlan na dik lo wang ani ti hriala ngai lo lama lo ngai du ho suang che ato pera chuan he thu hi ka han hril te ang che lasi izol don ani chuan in ngai tu non le photang che ke ang bok hian dam chung in I in chir ve hlau da ange atia leng hon ar alo khuang thlei ya kap da ya po chu a tho tuya anin lampan chuan a hota naka kap liana chuan a thlir zui vonga chumi tuk chuan kap da ya jing nilum ai lai chu apum aron na ria ya anasu tula a thut na tang chuan a tlutopa a vial zui ngol maya then hlai ten an boi som thuaya in chunga an zon du ta pui thiam ko tura anin tirmek lain apum na chu azual thuta ataksa chu aleng ora a chat thazui chu ani tamaya an shil a haitlang hlom nge mai kap liana po in chanchin alo hrefe thuaya ani ero chuan rin dana nei thiam maya azol nun ati hlum tangei ani aring het mia mai ani lasi te hian an thuruk puan zar hi an du lo hle a an thuruk puang zar tu te chu an ti hlum chok reng ani chumi kum zet zong len pui kho tan chuan kum chiat kumani hote do phunga khuang choi tum la chuan atupa thi na wangin athul fel der mai le ngala kum dang anga khuang choi thom hriat tur a om talo mi pui an ngui deuh bur vek ni in alanga eng thil thalo emo tak lo thleng tur omin an ring tlata an ngai angam thei mol lo ani e ral an hnai nge ni sapui a hnai zok ti la hriat ni heksu nu naw an ti deuh thum hlom mai chu tiang chuan eng tin emo pol an tlak fel thei shama lalle upa ho po an thodeu huai nge a lalle upa ten ram tuk an rel zui nga la lalkunga chuan kum in chu khoilam nge kan the don ni ka du dan chuan khuwa tangal hol tuk lova ani theisela a tha ange atia do punga chuan chu ti ani chuan muang mual ram hi theila a thalong mo le khuwa tangla in lungvong phak le kalha ani boka keichu the mai tha ka ti e alo tivara ai ku nga po chuan
kan upamin rot nakha ka thlope mong mual ram hi wa atan kalo I drill ruviau thin reng ani aram la aphar tha in a leilung la bule thlai chin nana du thu sam ram tha alo ni chap bok nen kan ti sual hawin ka ring love ti in do phunga rot na chu aron tuin hi ve ngal zata bidang te po chuan tha an ti thu an lo soi ve clear hloma lalku nga chuan ole tha kan ti tlang ni in alanga arang lamin kan lo tur theu kan lo en masadon nia chumi hnuwa ram hualin an en ve lenga kan du na lai theu kan po fel hnuwa anol pui chuan an du lai an thang ve to mai aniang chu tha kan ti tlang em a han ti chuan khon bol upa te chuan a tha khopalom nang nge ro rel po I lo thiam ber mai e ti in an lalpa chu an fak sap hloma zu an khon chho zuya ti danga an pakai ta thuaya lalle upa te chuan lo nei na lai tur an rel fel hnu chuan lalin adu na lai ber lo tur a han thang ma saber phota chumi hnuwa zalen le ram hualten an thang ve le a chu tianga lo du thang theiten an than zo chuan mi puin an du lai an en ve le chau thin chung lo du lai thang hnung te chu an du lai an lo pom ti toi to nge te po an aya lo nei kong alal zok kin an du le zok ani chuan an chu sak le mai thina chu tiang mi puina ran ho chu ram tlan an ti thina ni kap lian a po sat lian anen lo tur enin an chuak ve a an ma ami ten an lo pom to ti chin chia na na per an lo ze thlia te chu kal pel zelin rim chang lai ber chu an thlang ve tangota an hau to ti chin chia nan per an tar zui ve nga la an ti tur ber an zo ta ka chuan an hole ta naka bung li na atop le ta e